Topic ah kal daih ila. Proverbs 17:17. Thufing te bung 17 chang 17 ah chuan. Says, A friend loves at all time but a brother is born for a time of adversity. Thian chuan englai pawhin a hmangaih reng a, mang an ni atana unau a piang a ni, a ti. So here we can learn that siblings and brothers and sisters we can say. Hetah hianin kan zir theih chu unaute tih atang hian kan pianpui unaute atang pawh hian i ti teh ang. That even if friends can do little things. Tah hianin thiantena thil tlem te an ti thei a nih chuan. They can do more. Unaute kha chuanin an ti thei lehzual bik a ni. So I wanted to say that. Hetah hian sawi ka duh chu. When I went to RAA. RAA ah school ka zu kal ve a. I learned that many of them didn't know the value of having siblings. Mi tam tak student ka thiante tam tak hian pianpui unau ka nei a ni tih kha i an hre mumal lo an tam lutuk a ni. And I wanted to show them. Tah chuanin an hnenah hriat tir ka duh a, zir tir ka duh a. Even though I'm the oldest. Kei hi upa ber ka nia unau zingah. I have many in hostels those who are elder than me. Hostel ah hian kei ai upa zawk pawh mi tam tak an awm a ni. So I know the value of respecting elders and respecting the younger ones. Tah chuanin thil hlutzia pakhat ka hria chu chu ai upa te zahthiamna hlutzia te, ai naupang zawk zahthiamna hlutzia te ka hria a ni. And every day mostly siblings they used to fight. Kan awmna ah chuanin nitin mai hi unau an in tih thiam lo a. And I feel sad looking at it. Tah chuanin ka rilru na ve thin a ni, an ni chung ho te ka hmuh chuan. And then when it came to my turn. Chuan keima chungah a lo thleng ve ta a. People were judging us because we were new there. Mi hianin, mi hianin keimahni kha min lo en a, keimahni kha tehkhawngah min lo hmang a, a chhan chu keini unau kha a thar, mi thar kan ni avangin. And then not not telling, not saying that I'm better than everyone but I feel like I make known to my brother that I am a strong sister, I am a good one. Tah chuanin a dik tak an sawi chuanin midang aiin ka tha zawk tih chu ka sawi thei miah lo mahse ka nau chungah hianin kei hi u a u a farnu a u zawk tha tak leh khawh tak mai leh i rinawm tak ka ni tih hi midang hnenah ka ti lang tur a ni. And then one time I Tuesday midweek prayer in Tuesday night I got the chance to be a speaker. Tawngtai zanah tawngtai zanah vanneih thlap takin thusawina hun tha ka nei hlauh mai a kan school ah. And then I was the first one to preach from class 8 I guess. Tah chuanin kan school class 8 ah hianin class 8 a chin hnuai lampangah hianin keimah hi school lo awm tirh tawh atangin keimah hi tawngtai zana Pathian thusawi hmasa ber ka ni. And then I didn't know what topic to choose, it was all of a sudden. Tah chuanin a thil ka hnena rawn thleng thut kha ni ve vang khan in buatsaihna tur te kha a tam lutuk lo va, enge awk ka sawi ang tiin ka hre bik lo a ni. And then when I turned my Bible. Tichuan ka Bible chu kan keu ta a. And then I just stopped turning. Tah chuan ka keu kha ka Bible keu kha ka tawp ta thut mai a ni. And when I look at it, Tichuan kan en ta. It was that Bible verse, Proverbs Tuna, 17:17. tuna kan chhiar chiah, tuna kan chhiar chiah kha a ni a, thufingte bung 17 chang 17 kha a ni. And before that I prayed. For you. Chutah chuan kha Bible ka keu hma khan dik tak chuan ka tawngtai nasa a ni. And when I talked about that, Tichuan khami Bible chung kha thu un leh nau inhmangaihna thu kan sawi khan I looked into my brother's eyes. Tah chiah chuanin ka nau mit ka en pah reng a. And then I also felt sad, I wanted to cry. Tah chuanin a dik tak chuan ka nau ka hmangaih lutuk kha ka en pah khanin i chah ka chak a ni. He is very innocent, he does not know um, how elders are looking upon unto the younger ones. Ani pawh hianin ka nau pawh hian engtin nge upa zawk tena an duh dan tih hi ani hian a hre lo a, mahse amah hi a at that ve tawp a, a mawl ve tawp a, a tha mawl ve tawp a ni. And I wanted him to know that he should, I wanted him to follow the characteristics. Tichuanin a dik tak chuan thil tha te, nungchang tha tak tak te hi a zir hi ka duh em em mai a. From an elderly sibling. A u, a pianpui u te hnen atang a bik takin a zir hi ka duh a ni. Because I want him to know that he has, he also has a younger brother. Tah chuanin u upa zawk nihna nih a thiam theihna tura ka zirtir duh chhan chu a ni pawn nau a la neih ve vangin. And many used to say that my family is more bad than yours, they are, they used to abuse me, they used to do this, that, that, my father is like that, my mother is like that. Student tam tak chuanin a kan chhungkua chu kan kan chhungkua chu kan entawn tlak lo lutuk, ka pa chu chutiang awm a, ka nu chutiang awm a, ka u te pawh ka chhung ka unau te pawh chutiangin an awm a tiang vel te a sawi tur tam tak an nei. And I told about family what I wish. Tah chuan chumi zana thu ka sawi lai chuanin chhungkaw chungchang ka sawi a ni. And then when I talk about brothers, I almost cried. A bik takin unaute chungchang ka han sawi chiah hianin ka ka mittui a tla tep a. And many of the students were there but most of the teachers were not there. Student tam tak an awm a, mahse chutah chuan teacher an awm lo chumi zan chuan an inkhawm tlem a. And then I felt um, um, I felt like because teachers were not their eyes were not upon me judging me. Hotu hotute leh kan zirtirtute tam lutuk an inkhawm lo avang khan chumi dan chu ka thusawi pawh kha ka i ka zam a chhan chu i hotute khan min rawn en runin leh ka thusawi kha ka sawi sual ang em tiin a maw khang a i mitmeng kha hotute hnen atang tumah ka hmuh lo avangin. And then I looked at my friends Ka thiante. All of the girls and boys those who are elder. Ka thiante kei aia u zawk mipa lam pawh ni se hmeichhe lam pawh ni se ka en vek a. And then I wanted to know their reaction. Ka tak chuanin engtin nge min an ngaih dan tih kha i ka ka hriat ka chak a ni. And then what I did. Ka thil tih zawng zawng te. I I suddenly stopped. A kan tih kan tih chu i ka thusawi kha ka tawp ta thut a. And then I look back. Hnung lam ka en a. No, no, no. I look back at my past. Oh. I, I think about. Oh, oh, ka, oh, ka tawp ta ka tawp ta thut a tichuanin ka ka hun kir ka hun kal ta te kha ka en ka thlir leh leh a. And then I realized that I was also not perfect. Preaching oh. that preaching like I'm very perfect but I'm not perfect. Tah chuanin ka thusawi chu tha ka ti em em mai a. I midangte tan pawh khan tha ka ti a mahse Keimah pawha ka hun liam ta khan en khan a dik tak chuan naute tana u ka tling lo hle a ni tih te pawh ka inhmu chhuak a ni. Ka thusawi ah kha chuan tha viau mah ila a takah khan ka tha lo a ni tih ka inhria. I used to scold him if he doesn't study, I used to scold him if he is doing this like that. A chang chuanin ka hau thin a, lehkha chhiar peih loh tein ka hau thin a, engmaw chang thil eng emaw ah mai mai ah te ih ka lo hau ve thin a ka nau hi. But then when I call him today. Vawiinah ka nau ka biak chuan. I realize that he miss me more than he used to he usually miss me. Ah vawiinah ka hmuh chuan ka ka kan biak chuan ka nau in ni danga min engaih a khan vawiin ka inbia chu min ngai min lo ngai lutuk a. And I usually don't get to talk with my youngest brother because we cannot communicate. Kan nau kan teh ber nen hi chuanin ih kan inbe ngai lo a chhan chu tawng kan inhre lo a. I want to speak to him, I want to see him in reality but I was late. Tunah hian ka tlai deuh hret a, a takah ka ka hmu hman lo a kan teh ber hi. And um um while I was preaching. Tah chuan ka thusawi lai chuan. I speak I preached about not only siblings but about parents, mother and father, even grandparents. Even if you have only a mother not a father, it is still a complete parent. Tah chuan unau chungchang chauh sawi ka ni lo va, pi leh pu te, nu leh pa te, unau te dang chung chungchang te pawh chu ka sawi a. Tah chuanin pa nei lo te pawh, nu chauh nei te, pa chauh nei te kan awm a, kan awm pawh a ni thei. Mahse chu chu nu chauh nei mah ula, A kawp kim a ni tho tho, pa chauh pawh a nei mah ila a kawp kim a ni tho tho tih chungchang te ka sawi a ni. Because they used to say my father passed away, my mother passed away and we're not happy, that's why I don't think of my brother, my sister too much. Umm, mi tam tak ka thiante chuan an sawi thin a, ah ka nu thi tawh a, ka boral tawh a, ka pa boral tawh a tih te an awm a, ah chuvangin ka naute leh ka ute hi chu ka pianpui te hi chu ka ngaihtuah lutuk lo tih te pawh mi dang hnen atang ka hre fo thin a ni. And then I used to think if their father and mother are like that, why aren't they trying their level best to be good, uh, to have good behaviors, to be good in studies, and try to make them happy. Chutiang a nih chuan kei chuan ka ngaihtuahna ah chuan chutiang a nu leh pa te an nei lo nih chuan pa emaw nu emaw an nei lo nih chuan engvang nge kan midang aiin kan tum zawk lo a engvang nge midang aia lehkha te kan zir zawk lo a engvang nge midang aia tha zawk nih kan tum lo a tih kha ka rilru ah ka dah tlat a ni. But I don't say this to everyone, I said this for the ones who are not trying. Chu chu mi mi zawng zawng hnena sawi ka ni lo a mahse A bik takin i ange tan la lo mi dangte ka thiante hnenah chu thu chu ka sawi a ni. And then I like that I preached after that I thought everything would be better. It was good but after some time they started quarreling, they started forgetting whatever they learned from that night. Ka mi zana ka thusawi kha tha a, ka ka sawi atanga rei lo te chu ka thian deuh pawh u leh nau pawh an inhmangaih em em a, mahse a rawn rei deuh a, an u leh nau te kha tikhan an inha leh a sikul ah chuan tiang te chu a awm ve a ni. Even for even if the elder one is class nine, class ten they would simplify for just gossips, they used to gossip about their their siblings friends and then they usually fight. An ni a upa zawk pawl kua pawl high high school kal tawh an nia pawl kua lam pang te pawh ni se an pianpui unau te nen an pianpui unau te thian te an rel a an rel a chung avang mai mai te chuan an inti thin rim a. And then I usually feel funny and I usually laugh alone alone. Chang phei chuan chung te an thil tih mak ka ti lutuk a ih ka ngaihtuah ka ngaihtuah ka nuih khum tawp thin. And then we had a week of prayer. Tichuanin tawngtai hapta kan nei a. And Pastor Hemani. Pastor Hemani a rawn kal a. He came and then when he preached those those days like we have sessions. Tichuanin ah hun bithliah te te in ti hian ah Pathian thu sawi a. And then after some time of him preaching and I learn new things. Tiang thil a han sawi han sawi tang chuanin muangchang chuanin zir chhuak ka nei ve ta a ni. And then I learn to be not only a good sister but to be a good friend. Tah chiah mai chuan e unaunu fel tak ka nau tan te nih mai ni lovin midang tana thian fel tak nih chungchang nih a pawimawh a pawimawh zia te kha ka zir chhuak ta a ni. Because I usually look myself I usually am bossy in my hostel. Aaa engmaw chang chuanin keimah hi sawi nuam lo khawpa hei tih englo te hianin ka. ka awm ve thin a. And because I used to be the monitress in my hostel. Tah chuanin kan hostel ah hianin hotu ber monitor ka nih vang khan. And then they used to gossip about me. Ka chungchang te hi midang hianin an lo rel ve thin a ni. I usually cry alone a lot. Engmaw chang phei chuanin a ruk hian ka tap thin a. And then one day around 2 times I fought with them. Vawi hnih vel chu ka chhang let ve a, kan intibuai ve deuhin deuh a ni. But then when it came for the end of the year, when it came for us to leave each other. A kum tawp a lo thleng a, inthen a lo hun ta, bye bye tih lo hun a. At that time I realized that I was a very good leader for them. Chutah chiah mai chuan aw an tana hruaitu tha ka ni tih ka inhre chhuak ta a ni. I used to preach every worship time, I used to take very long time. Tah chuanin inkhawmna apiang mai hian Pathian thui rei deuh ka sawi thin a. And it would be study hour after worship. Tah chuanin chu inkhawmna kan neih zawh chuanin lehkha zir leh tur kha ni, zir leh tur ka zir leh tur kan nia. And if that if that next day subject is boring they will usually say take long time during worship. Chuanin lehkha zir an paih loh lutuk chang te hianin engmaw chang chuan i worship huna i inkhawm hun kha rei rei thu sawi rawh aw te an inti thin a. And then I used to feel them very cunning. A engmaw chang chuan ei va phak a ve te ka ti thin a ni. And then day by day I usually I make them pray, I make them lead song service and by the end of the year they were like I want to go for song service, no one will be sitting and everyone will be here leading the song service. Amen. Ah, tichuanin engmaw chang chuanin tawngtai tur ten ka ka ti thin, tawngtai ang u, tawngtai ang u ka ti thin. Chuan hla te hruai ang u, Pathian thu te zir ang u ka ti thin. Chuan ka ka nawr ve thin a, kum tawp a lo thlen chuan keimah hla ka hruai duh, amah ka kal duh an tia, keimah hla ka hruai duh an tia. A tawpah chuan kum tawpah chuan ah he lama thu tur pawh awm tawh lovin hla hruaitu deuh vekah khan an chhuak ta a ni. And then they By the end of the year, by by the end of that time when we're going to leave each other, I went and bought sweets for them. Tah chuanin i kum tawp a lo thleng a, inthlahna tur a han ni chiah kha i an tan thil ka siam sak a. I bought candies for them and then. An tan sweet te hei i lo ka lei sak a. Because I didn't have that. This one I'll give this person this one I'll give this person this one I didn't have that much money my my Ani tan ani tana ani tana chu chu ka peng ani tana chu chu ka peng a chutiang chuan ka peng tih kha pawisa ka neih lo vang ka pain pawisa te a nei lo tih ka hria a. And I just bought them sweets and they were overjoyed. Mahse chumi sweet te ka han pek kha an hlim em em mai ni. And then Some of them they hug me, some of them they were crying and then. A then phei chu min pawm a, a then phei chu an tap a, min chah khum a. And then I was thinking I will not be in this hostel, I will be in the bigger hostel next year and I will really miss them. A, na na kumah chuan helai hostel ah hian ka awm tawh dawn lo va, pawl pawh ka nih tawh dawn lo, saw lamah ka insawn tawh dawn a tih te kha han sawi khan an rilru nuam lo a. And then they said just stay in small class. Just stay in this hostel. He he hostel ah hian ih hmeichhe naupang chin awmna lamah hian la awm tho mai rawh min la ti chang chang a ni. Because um most of us are most of them are class 7 and they would go to class 8 which is bigger hostel. A tam zawk kha chu class 7 an nia, class 8 an nih tawh chuanin hmeichhe englo ah khan an awm dawn a ni. And the younger ones are Telling will be very lonely without you all, no more noise and if our new GM is very boring then we'll really miss you and that that that. Ah, tah chuanin ah an han ngaihtuah nakumah chuan oi nangmah i awm tawh dawn si lo a, i an tawng engkim mai te engkim mai hi ah a nuam tawh dawn lo a ni. I monitor thar te hmeichhe hruaitu thar te kan neih chuan nangmah i ni tawh dawn si lo a tiin an inthlah liam ve a ni. And then when I think of that when I while I was coming home. Ka rawn haw kawng lamah tih hian ka ngaihtuah a. I said even though we're going to leave each other for only few months, I really miss that place. Tha rei lo te chauh. Inthen tur kan nia ka leh leh dawn tho tih hre mah ila kan school kha ka ngai ngawih ngawih mai ni. Because I used to call them my children. A dik tak chuan ka thiante zawng zawng kha ka naute angah ka ngai, ka naupang ho angah ka ngai tawp mai ni. Even those who are higher, taller than me and those who are elder than me, I think of them as little children. Kei ai lian, kei aia zirla, zirna sang ho pawh kha ni se, naupang te ang hian ka ngai a ni, naupang ho ang hian ka ngai tawp mai. And then while I was coming home, I was very sad. Ka ngaihtuah, ka lung a leng, ka lung a leng, ka rilru na a ni, ka school ka ngai kha. While I was coming home from bus before my father took me. Ka ka pa in min rawn hmuah hma lawk a, bus a hetia kan rawn haw lamah hian. I was like I at least saw my friends in Arunachal but now I'm very lonely without them. Ka ka thiante awm lo khanin Arunachal thleng kha chu ka thiante an awm ve tho a mahse Mizoram ka rawn pan nak khan ka thiante an awm tawh si lo va, ka school kalpui an awm tawh si lo, ka lung a leng ta em em mai ni. Because they are just like a family. Tah khanin a dik tak chuan kan school ah hian family angin kan awm vang a ni. When I come there it was nice, halfway it was I felt very terrible I wanted to come home but by the end of the time I learned that this was a big family, this was my second family. Ah tichuanin ah rawn haw chu ka chak viau nan mahse ka rawn haw tak tak kha ka ngaihtuahna ah chuanin aw he kan school hi Ka ka chhungkaw pahnihna te an nih hi tih kha student te zawng zawng kha ka hre chhuak ta a ni. And then thinking of that, I saw even I saw it even in my dreams before my father took me, I was crying alone alone sitting very lonely. Tichuan kawng a ka kawng tluang chuan ka ka muthilh pah te hian ka mumangah te hian ka hmu a, ka pa in a min rawn hmuam a ka lung a lek khawp mai. But then when I come here, I'm very blessed even though we're less here. Mahse tichuan ka pa min lo hmuak a, hetah Sailutah ka rawn thleng a, mi tlem te ni mah ila ka lawm em em mai a. And then I feel blessed by the Lord. Pathian hnen atanga malsawmna tak tak ka dawng a ni tih hian keimah hian ka dawng in reng hle a ni. Because I learn many things in RAA, I learn how to preach, I learn how to sing of course. Tichuan RAA kan school Riverside Academy atangin Pathian thusawi dan te ka zir a, zai dan te, zai te pawh kha ka lo zir tan chho ta a ni. And then I learn to communicate more. Mi nena mi nena han inbiak biak dan te pawh ka lo zir ve bawk a. And I'm so relieved right now because no more studies. Tunah hi chuan ka zang huai mai lehkha chhiar tur a awm lo va hei, engmah lehkha chhiar tur a awm si lo a, ka zang huai mai ni. But I know that there is Bible. Mahse Bible a awm tih ka hria a, Bible hi chu ka la vuan reng a. I plan to read but I reach only Chronicles. Ni kum kumin chhung hianin Bible chhiar chhuah ka tum a, mahse Genesis chang tun hi Chronicles ka thleng ve tawk a ni, ka la Chronicles ah ka la tang a ni. Because I usually am very busy with loving others. Midang hmangaih, midang nena inhmangaih hun kha, inhmangaihna siam hun kha hun tak tak ka mamawh vangin Bible chhiarna hun te pawh ka nei tlem deuh a, chuvang pawh a ni bawk e. It might be a really dumb excuse but it's that is the truth. Chu chu phatna mawi tak ang deuh in lang mahsela phatna Tih chu ni tho mahse la mahse tak tak a nia ka buai ve a ni tih kha ka sawi duh e. And I wanted to say that everyone has elder siblings, younger siblings and we are very blessed with a family even though we are not complete. Even if we are alone, we are complete family with God. Tah hianin unau te chungah pawh ni se, u chungah pawh ni se, nau chungah pawh ni se sawi ka duh chu keimahni chhungkua a tu te pawh ni ila kan chhungkua kha mi famkim chhungkua kan ni lo mahse Lalpa zarah mi famkim chhungkua kan ni thei a. Zawng chu ni e, ka lawm e.